tun tum video a chuan kan contact list a kan number save te kan number nei te bo thei lo tura da thattan kan lo sei don ani kan phone te kan lo ti bo palemo kan lo ti chepal theya chu tiang huna chuanin phone thar te emo phone dang te kan lo mang ani poa kan phone number save te bo thei lo tura nei let le dan bo lawa nei let le dan da thattan backup dan kan lo sei don ani ama sabera chuan play store kan lutanga play store hian tichuan helai hnuai search a hian kan hetanga an hnuai search a hian tichuanin helai chung search bar a hianin kan met lenga ta hianin Google contact ti kan type don ani tichuan Google contact hi kan search anga hian rom lang tai kai chuanin kan nei sa wangin Google contact hi install angai to lawa install that angai to lawa tichuanin nei open tin lo amta ai hi Google contact hi kan search anga tichuanin kan install anga ai kai chon kan nei sa install angai to lawa tichuanin bek anga tichuan ai he te hi alo amta kan nei sa wangin Google contact kha tichuanin Google contact a hian alu tanga kan phone contact list kan phone number list khata hian aron lang thata tichuanin helai hnuai organize ti a hian kametanga kan lutanga tichuanin helai Google contact sin setting a hian kan lut le don ani kamet le don ani Google contact sin settings a hian chuan helai also sin device and sim contact ti kan on don ani also sin device and sim contact ti a hian kan metanga chuan helai togul hi ta hian kan metanga tichuan kan on don ani ta hian kan Google account aron langa kan Gmail account kan account man lai a khan kan metanga kan select anga tichuan kai chuan helai ama saber hi ka account man lai ka Google account man lai nia tichuan ta hian kan metanga tichuan sim device and sim contact ti chu kan on ta tichuan helai achung faile ma hian kan metanga kan back anga tichuan helai sin is off ti hi kan metanga ta hian kan lutanga sin is off hi kan on don ani ai ta hian kan met lenga tichuan sin is off hi kan on don ani tikan kan on ta tichuanin helai chung ta hian kan back lenga kan metanga ti hian in backup and since make ta ni ti hian in backup ta ni ai in backup meka ti hian ka contact number na izong ka in backup filta ai ka phone number zani som hi pathum ka ti hian bo thei lawin Google contact a khan ka Google account na in backup ta ni ka da thata ni tichuan
ka phone bawin lo che thut pawh ni se phone tharte lo lei ta ila emo phone dang lo mang ta ila ka Google account ka Gmail account ka login huna khan angai chi in ka number nei zong zong kha ka phone thara khan om vek don ani a in sin vek don ani ka ti zong khan ya thillar sa ni lowa in phone number te in da thadu te ni chuanin Google contact a hianin in lo da tha ve don ania